tuna hian darli le merit somli porpani a fier tui ya kan kala eng moni zan lir nginga wanga thil dang lam om le om lo te kan chian vela eng ma dang lam om lo wa eng lai vel heti mu thei mai a chuan atui khur ero chu hei heti hi ni a ku khu atui khur khani anu vek maya hok tak tak ang ani ber mai a alung pui po hi han dang lam om chuan om han lo wa hei amaro chu niam de vem o ti om dana hi dang lam na om chu hrilem lo wa chin khala chak lama hriang tlu leng mati khan han soya ma se hi engma hriang tlu emo thing tlu emo thil dang lam chu om lo ani hi hetia lang thei mai hi chuan engma hei a thlang lam ani hei hi ni katawa khua doi deuh hleka alan dan hi chiang lo mai theia a khur ero chu hei tuian nu hle mai ti chu hriata hei hi WhatsApp lama khan kan huwa wangin nge thilom dan han en chiang ve hrim hrim teng ka tia alung pui hi hei lai hi atlum deuh ku ka hriat na ka neya hei hi ka chiang ngam che lova alung pui om da nai ro chu dang lam na ka om lova pon hi se khimi a chak lam hriang tlu a che cb kal nuang de bin ome han ti lai vela kha chu engma om khan lo ve tia lang thei chuna chuan mun dang khimi alang lo chin engemaw lama te khen lo omani lo chuan ole katlai te kha chiang de ole ka han hriat thei turin a chan le wang hre ho lo mai la he tui khur nu nge ye tin thil dang lam rituk lang tham ero chu mu mai thei chu om lo thung ti te kha kan hriat tlan ve mai me tan kan do a hei hi lung pui chak lam zel ani a lung pui hi che omin om khan lo ve hei lung pui bul thut zel khani a ole tiang vel hi ani dan chu ni mai khalai te kha in lo mu ve tan in lo en ve tan he kan share du ve chaw kan ti zak ani ti chuan ale chung ril lam ma engemaw dang lam chu om ngei ti hriat mai a fiar tu yan nungai ho lova an nu ve tlat mai a thil mak ve tak chu ni ale tikhan du tong mai teng o khual lam om te tan a fiar tu i mel bang tun fur khonom laya om dan khi chum han lang leu chu yang te po oma heng ti hi lo en ve reng reng te u in lung ati leng emo ole du tok phuteng trong lai mi con phai tan kang khan ni chuak kang kham tối ni so căn con phải tuna thấy chân so lấy chu mà tăng in chu mà rồi in xiêm chua cái mò chu hết tiền nghe lẩu hal khu ang kia ni na chầu vút mấy kia là tùy chúng chầu về mò tự cái lên vai tan tang sang lai tak zon kha vel thế lắm phía ra túi ruộng con bụi rồi ăn kia rồi si pai ke ma tong khana lang sarvi wang phone na che mai ko phone camera thate ri kan lang khulaya tulu so ve so ya tam lu tu xin lang mấy con thì đồ
phone phải cha cái lăng ô phone liền to kinh phone nó sẽ mày lại à nuôi son à anh na rồi chua này so lại à lang hành em lúc hành em nu la lang khuôn ông nuôi so đi hay lệ hay hi tràn lang anh à anh em thu thăng về là vàng mấy khu chuộc đó sa anh xoay hay tuần hi và phải visit en fin kan han kala hay mun na bul thuta kan kala hay kan muang hi nia mấy khu mang chu a om lo khop maya anan muna vela tanga han soi level po hi ka en ula hi nia ti hian hay tran tlang dik tak ania ti hian hei hi nia hei he ti hian hei hi helam pang hi zo ro mai nge niang ti hian ro mai nge niang ti hian hei hi chhum nge a om chu ma ti hian hei hi anan soi na fiar tui zon vel chu helai ruam lai tak hi nia martuna chon mấy khu han chu omang tur le tlang kang mấy thei tur omang hi chu a om lem lawani tun din huna chuan hei hi mấy khu chuan hunan tin lai tak rom lai ver kha nia hei an en fia hei hi ala tang te hian in thil mu sol pal te hian lo mo ti te vi silam pang chuan in kan han ngai dan deuh chu ni e hei ti hian chiang view in kan hria e